Aa kan tih der lawk cheu ni ka khatah kha kan biru vel a maw tun tum chu ale jail rosa nen kan lo let leh a he video hianin a video pathum kan riak dawn a ni a video lam hawi pathum aw pui viau ang a hmasa berah chuanin hei jail rosanga testimony kan ngaithla dawn a ni he thil hi a ropui ka tia. Pathiana a rinna a nghah nasat zia leh a inngaihtlawm zia a ti lang chiang ka ti khawp mai hemi a testimony atang hian. Tichuanin a hnuk te pawh hi a ulh deuhin ka hria, a mittui chu a tla chuang lo a, mahse a sawi zawm lawk thei thin lo a ni, a mittui te pawh a parawl in ka hria. Chumi chu hemi video hianin kan react hmasa ber ang. Aw, tunah kan play tan ang. Ka ngaihtuah thlawh tak an chuan lai te ka ngaihtuah thin a tihian kan han chhuk thlir vah mai a ahh kan salvation officer captain Lalhriatpuia'n Pu Hriatpuia'n a hla phuah ka thlang nawn ka thlang nawn zel fawk ang che tih hla a phuah khan. Tawn ngai lo hlimna min pe zawk si. He a hmel khi en hi chuanin a mit te chu parol ve deuh ni tiraw a hmuh chian ve theih khawp mai aw tle vat mai a mit hi maw amah pawh khi tlem chuan hnuk a ulh deuhin ka hria Pathianina a chawimawi nasat zia an ngaihtuah let hian A awm ve reng. Kan thlen phak pawh kan rin ngai loh ram te min chuan kai tir ve a, kan hlawm tak zet a ni. Amah rin chhan, amah rin, amah a rinna nghah kan nghah mai loh chu tih tur kan nei lo a, a pawh chu kal dan pawh kan thiam chuang lo. Nge kha te mai kha nia a tawina a tawina chu a ril ka ti khawp mai a chhan chu Bible ah hianin ka chang duh ber te zing ami chu thufing te pung 22 chang lina thufing te pung 22 chang lina hi nia inngaihtlawm leh Lalpa ṭih man chu sum te nunna te chawimawina te a ni. Ti niin ka hria. Ka sawi sual miah lo ang khami kha chu maw. Thil sawi sual hi ka hrat a mahse khami kher kha chu ka sawi sual ka ring lo. Han ngaihtuah tah mah han ngaih sorry sorry han ngaihtuah mah ula inngaihtlawm leh Lalpa ṭih man chu aw fuh chiang te hian a inngaitlawm em em a ni kan hre vek a ni. Tichuanin Pathian pawh a ṭih tih kan hria a ni. Aw inngaihtlawm leh Lalpa ṭih man chu sum te chawimawina te nunna te a ni. Aaa a inhmeh ka ti khawp mai amah hi maw hemi bible chang nen hian khami kha ka reaction a ni le tunah chuanin umm a testimony te kan react zo tawh bawk a aw han huau huau tan leh deuh hlek dawn ila tiraw tunah chuanin film a tlang zarh ta rup mai tih te khi Pathian ina a chawimawi nasat zia ti langtu a lo nia. Tlat mai na, ropui thin khawp mai aw. Aw, kan chief guest a lo thleng e. Umm, kan lo kawm lawk dawn le. Aw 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 amah bawk. Aw hei Vanapa hall kawtah kan awm mek a, hei gate bulah zanin atana kan movie min release sak tu tur min tlangzarh sak tu tur Jailer Rosanga hei kan lo Ah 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 eye contact ve wow wow ti chho nghal vel phu keimah hi ka lo phur thei lutuk hi ka buai khawp mai keimah hi maw. Hmuak hluai mai a ni a, hmuah hi chu i tawng chhang tawhin ka hria engtin nge i awm thin? A nuam a ropui ka ti thin khawp mai. A ni leh hei Serchhip lamah concert hlawhtling lutuk i rawn nei zo chiah a ni a, a chauhthlak ve tawh pawn ka ring a, khami concert te kha eng ang tak nge ni a boruak te kha a nuam em? Aw, Pathian zarah kan rin phak bak a ni, kan hla kan hlawhtlingin kan inhria a, a nuam khawp mai, kan kan kham lo, mipui pawn kei pawn ka kham lo a ni. I Pathian zarah kan hlawhtlingin ka hria tia kha kha nia, amahna e hlawhtling khawp mai tih kha a nuam lo maithei a ni, a chhan chu a mawi lo a ama tan chuan, mahse Aw, Edison a pa pawn a YouTube channel ah khan a rawn post kha. Amah pawn ka hriat tawh chinah chuan concert ropui ber leh hlawhtling ber a rawn tih kha maw? Kha kha keimah pawn a ka lo hriat dan a ni, a serchhip concert kha midang pawn an rawn sawi nasa. Tichuanin hei zaninah i movie premiere na han tum dangai lo kal tawh thin em? Ai, tuni ka vekhat na a ni. A tan chuan thil thar vek. A nih phei chuanin a va ropui kan van ti em ual chuan a chhung lamah te kan lut anga hun tha deuh kan hmang chhunzawm dawn nia aw. A like hi pawh lo e. Aw heta a rawn lut hi maw heta a rawn kal hi maw amah khi hei enge movie star celebrity hlun lo ni tawh ang khan a rawn kal phei ka ti amah khi maw a han hawi kual dan vel mi in chibai kual dan vel te maw a zei a zei le hi en ro khi a zei lutuk zei lutuk an thla deuh a maw heti hian a a zei em em mai tluk loh rim nam thin khawp mai. Helai hi chu tunge kha aw block ang ti vak vak kha ka sawi lo mai ang a inhreng a, chuan keimah chuan skip ang kan ti ang e aw a chhan chu aw fuh chiang te a rawn lan hunah kan play than ang. Dawn bawk a ni. Aw hei red carpet lampang te kan han thleng phei leh a ni a, helai hmunah more movie release tura sawmna i dawn khan engtin nge awm kan zawt leh duh che a. Nia hei hun tha tak mai min pe a, ka vawi khatna a ni a, experience pawh ka la nei lem lo a, mahse khatianga sawmna kan hmuh kha ka lawm, ka thinlung tak takin ka lawm a, chuan ka phur em em tawh bawk a ni. A nih leh Ler Lawri tih hming hi i lo hre tawh ngai hrim hrim em? Yes, hre teh reng mai, a chhan chu Ler Lawri hi kan khaw thenawm ami nia maw? Chuanin a film pawh hi ka en fo mai. Ni e, khawthlang lam film khan ni hrim hrim a ti rawh hemi hi chu a nih leh i en chak tawh em lir lawri te unau tih a ni a, eng lampang hawi nge nih beisei thiam deuh an deuh te nei em zan in a lo kal hian. Umm ah nia ka en chak tawh khawp mai a, ah a eng lampang ang zawng chuanin ah kan nui leh nasa viau tur a ngai ang. Ni e, movie te enin hun hlimawm tak zan in chu kan hmang tlang ang a, ah tlang zarhna hun te tluang taka min hmansak tur pawn duhsakna kan hlan che. Umm. Le, terem ka lawm e. Aww. Ah Jerosa kha ka react a, Ler Lawri tih kha chu a movie kha chu ka react vak dawn lo a, a chhan chu a promote tur pawn min ti chuang lo a. Ah zei vat la, chuvang chuanin Jerosa kha kan react kha kan duh tawk ang. Aw, movie pawh kha a tlang zar a, sawi tawh ang khanin heng te pawh hi vawi khat tawnna a nia, ama tan chuanin experience thar zel a nia. Aw, I khawthlang lam film tih ang deuh khan hei a release tu tur takin a release a ni. Aha ti tiang zawk khanin han dah ta mai la a dik dawn viau in ka hria. Le tunah chuanin umm nutling, nula, naupang, tleirawl aw nula tlangval heng ho hianin Jailer Rosang hi chu an atchilh tih kan hria a ni. Mahse patling tena an atchilh lai tak video hi hmuh tur hi a la awm loin ka hria. Mahse he video hian kan react dawn a ni tlat mai na. Aw. Aw. Ah, an boruak khawp mai mai e, hot lutuk. Aw. Aw. Aw le. Hot khawp mai. Hei hi dawr a nih ka ring. Hei an shuttering board hi a chanve velin an ti thla a. Tichuanin aw eh Youth Icon competition lai vel kha ni mai thei ni tawh hei live in LPS an lo en a. An lawm lutuk he mi te. Va lawmpui awm ve, va lawm va lawm lawm awm ve. Tanna khap mai khi mi zan khi chu maw a tang a ni aw aw Ei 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 mi te pahnih hi an ni pahnih hi aw ka rilru ang pu mi an ni. A va han vibes ve a va han nuam ve tiraw. Khitianga General Sanga hlim deuha an lo zaipui lai khianin aw nupui nei tawh an nih chuan fate nei tawh an nih chuan aw an nupui fanau te khan apa hi fan lo haw har an lo ti an lo ti mai thei ni zanah khan maw apa hi engtin nge lo haw aw enge mi lo hawn ang aw an lo ti ang a an ni don't let me down an lo ti dawr a okay General Sanga vang hi chuanin Kan buai khawp mai maw? Kan la buai khawp mai, hei hi chu a chiang a ni, zep thei ni lo. Le kan video react kha eng nge in ngaihdan a hmuhnawm in ti em? A hmasa berah khanin fuh chiang te testimony kan ngaithla a, sawi thawng khanin thufing te bung 22 chang lin kha aw, ingaihtlawm leh Lalpa ṭih man tu chu ingaihtlawm leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Khami kha hre reng ro a pawimawh. Awle, tichuan ka video khar nan Be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco. Zuk leh hmuam leh zu leh drugs tel loin hring nun hi hlim takin a hman thei a, khawvel pawh duh tawkin a chen theih tih kha kan hre dawn nia. Hei Christmas te, aw Mizo te hunpui, Kristian te hunpui rawn inher chhuak leh dawn. Hetah hianin nakin lawka i inchhir lehna tur thil ti miah suh ang che. Tin, thlemna i tawh theihna hmun tur Angah khanin va kal va kal suh, aw va kal du du suh, khatiang lak atang khanin inthiar fihlim rawh, ka kha pawimawh dawn lutuk tih kha kan hre nawn hreuh dawn nia. Picnic ah pawh rui kher loin a picnic thei ni, thiante nena ride pawn ruih kher a ngai lo, aw harh fim ka rin hlim deuhin hringnun hi a chen theih lutuk a ni tih hi fuhchiang te nun atang pawh hianin a lang chiang viauin ka hria tih kha kan rawn Ah, thlawh ve leh ta duai ni kha. Ah, sawi ve leh duah zel keimah hi maw? Inthlahrunawm thin khawp mai.